Meni somni pakhat kumsang ni som khan Georgia State-a police pakhat chu duty in kotthler afang kuala chutia atlan kual velai chuan Conyers Venga inthahna rapthlak tak athlen thu anron shila athil va mu chuan a thong chiang le kumsom nga pangana mangmek Nikki Whitehead-i chu abial pa ina rong takatha ania police te point crime scene chu rapthlak an tilea kongka an hon phata tangin pindan chung chu thisen rimin akhat ngal vek niin an soya chuat vela te chuan thisen alwang koi nge nguaya bual kuang chunga fapani nei to Nikki chu thi nuangin alo mua chutiang renga inthahna rapthlak chu an la hriat ngai lo thu police te chuan an soi hial ani Nikki Whitehead-i khovel eng alo mu chandana chang rengin meichewan duai ti lo rual anilo anu drugs wanga zel bang azut lain tanin chunga kumsang khat zakwa somsari panga khan apianga anu chu fate han enkol chi zia zang ani lo awangin Nikki chu api dela fraserin a enkol seiliana api chuan thei topastrikin han enkol ve ma se tu te na chu dot chin tok hriat te po alo haraniange Nikki chu athunun hlei theilo anu hnungzuin kholai nun vel te chu aron ngai na chho ve ta hlea atual chaina mualin azir lo boka kumsom pasari aniin fa apai tangengea rethei na kalain phir an hringzuya Nikki khovel chu thok le khata adang lam tavek mai afanu te chu tasmaya le jasmaya ti in an ming an sa jas le tas ti in an ko mai thin afate kumsom pani an ni thlengin api te nen chuan an khosa ho veka ma se an lo tleirol chhove to wangin chen ho dul chu arem ta chia lova Nikki chuan afate pani chu a indan pui ve tarup maya nulat po tem man manglova phir han pom zui kha ani boka atleirol laya akhosa ziaten alo zirwak lo bok nen Nikki chu fa han enkol tak tak tur chuan rin ngam a har khopang le amai ro chu asul nupor le duam lo takte chu inzirnan a hmang hlawa afanu te tana enton tlak ni atum zok hlau mai anau panlai re theile mi ta ot reng lo seilian ania chu nun chu afate chuan tem ve lo se adu hlea anau panlaya anei ve phak lo thil tha zong te chu nein chen ve se adu sakhle piano class akaltira tennis class an kalboka lam an zirboka chu mai chu du tok lovin nun kong dik an zo theinan biak ina ain khompui reng boka chu tianga in kai hruaina thatak nuaya lo seilian na chu ta sile jasite chu an nung changpo a thaviau mai ei tur thatin reng apea makeup mandante azirtira patel lova seilian ma ni se annuna chuan kimlo ompoin alang lo Nikki chuan afate chu a enkol thaboka le khazir lampo anti thei viau mai an u naw chu USA University thaber polangai Harvard lu phak ve nge tumin an thokrim lea an le khazir dan le an result te han thlir phei chuan an lu phak ngei po abe seom le kumsang ni somni me ni somni pakhat aloin her chhuaka Georgia County Police pakhatin atna thoka kotthler afan kwalain ta site u naw chu man mo takin ina tangin anron tlan chhuaka annu rong takatha ani thu anron sei tamaya police pa chuan thlaweng tur atho pui te hriatir ngalin in chunga chuan a han lut chawa kongka a hon rual chuan thisen rim anam ngal huam ni in asoya in chunga aluta chuat vela te chuan thisen alo kai nge nguaya dokan le chuthleng vel te chu alo let rem rum boka police pa chuan thisen nu chu an chhui zela bualina a chui luta kongka an wahong chi mai chu a phu chiang hle
bual kuanga kum som nga pangana mangmek Nikki chu thi nuangin alo let reng maya ataksa hliam dana tang ringot po chuan chhan chuarual ani to lo ti a hriat thei ngala tual thatu chu anuna rong hle ani ti po hai rual ani lo ti chuan investigator-ten Nikki Whitehead-i thi dan rapthlak tak chu an han chhui tran ta ngala a thi na mun chu abial pa Robert head in ani awangin khodang hoilovin Robert chu thu zo fia thain an sia ta se te u naw nena anu bial pa na te chu an han zota an ni chuan zingkara khodang na thok tura a chhuwa thu an soya ti chuan investigator de chuan a phone number te an la biak po an han tumta ma se Robert chuan phone chu ala thei ta reng lo mai chumenge mozat anti non poin aring ral thak zela investigator te chu an ngai a thata lo hle chuti chung chuan forensic lam mi thiam te an ron thlenga Nikki thi na mun chu an han endik ngal chara poi khoi tu chhuina ta na thil tangkai thei tur zongin an buai tangar ngar mai kongka le tuk vervel te chu an han endika misual luruk na emo karchiat na nu ma emo pakhat ma an mutlat lo alandan mai chuan misual churuk ru emo pong swal tumalut lui emo lam ai main Nikki mel hriat arin ngam kongka a hon sak thlap ani lo vek poin ina omsa ani nge mela amai ro chu ataksa hliam dan te han ngai to chuan misual chuan a ho hle ni in alang sia thilmak tak chu ani forensic team te chuan chuat vela te chuan luminol an han noi kwala tisen enge mozat mita an mu thei mai pialama chuan misualin asul nu ti fai atum na nu ma vel te mu thei anin be sei ani chuti chung chuan investigator te chu an thenom te in vela kalkwalin mi sang zona an lo zot kwal ve mek boka Robert le Nikki in kar thu an hriat ang te an han zota tu main in ti thiam lo na an nei seitur an hretlat lo chutianga an kalkwal na chuan an thenom loka in pakhat kong khara thisen chete kai an mufu ta hlau mai police te chuan kong khar chu an han kik ngal bura in nei tu pa in aron honga a kong khara thisen kai chan chu an han zot ngala chu pa chuan zinga amut lain tuemoin aron kik vaka athoa anin phi faivel nuwa awahong chu tuma amulova ngai thatlo na em po nei lovin nakal tura ain puwa cha chunzom ngal thu alo seya chuti lai chuan an zinga police in chu pa te in kil khata CCTV lo in wa mai chu amufu ta chat maya a video record file an han deal ngala chunom pa chuan phal takin CCTV footage chu police te kuta chuan a hlana ti chuan office lama an tlan phei pui ta ngal wanga beseyan pek san to te lul nen CCTV chu a hoilam alo fu lo tlat maya kong khar kik tu chu alo la pha hau lo mai ti chuan robada thenom pa chuan in nam noina anei le nei lo te an kong khar tu emoin aron kik nia soite chu thudik ani le ni lo an hre chuak zo don talo ti na ania police depo an nual ve rui mai ole kan kal thui main like kha han pele lokila he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khonga in min lo subscribe sak vela tin notification kha yon page chuan video tharlo chua piang in I first zia thei don ani ti chuan Nikki ruang mu masaber le police shetir tu ni bok afanu phir te chu thu zo fia thain an hria police station a an ko vele ta inkom na pindana an unaw chuan an thurana thu zot fia tu tur investigator te local hun ngakin an lo om tlok mai Jesse hi aphir puinu ai chuan aril ru adoi zok deu niin alanga investigator teron lu maringot po chuan voinge mazat shomati thule api bul omachak thu asoya ta sive thungi chu adam duam maya engma lo thon a om lo thule thil khendan an sei nuwa an chuale mai tur thu te shilin aphir puinu chu athlamuana anu reilo te investigator te po an lo thleng ve deuh ngal maya
thil thlen dan te chu an han zot ta te si te u naw chuan ni dang ang bokin zingdariata sikul kaltura an chhuah thu an soya an in atanga hlavak lowa lekhabu dora kalpengin lekhabu engengemo an en koya dora chuan an rin ayare an oma wangin school bus an nan man lo pha inalet lea an nu in thlatir mai ain keyakal an thlang ta zoka vanei thlak takin keyakal ma ni se ahuna tak an thlenga period pakhat ma mai lovin skula chuan an omni lenga ti chuan bana an hotlanga ta si chu apindan light aloin ona wangin off turin aruma alut tlang ngala chuti lai tak chuan jesi chuan anu bathtub-ah let reng chu awa muta aw chhuak ngal thota ranglutukin pona an tlan chhuak ngala vanei thlak takin police patrol duty alo omrem chang hlawa chanchin an hriat tir ta ngal niin anin soi investigator chuan rin hlel an nei le nei lote an zota te se te u naw chuan an nu thuruk te nom tak an soi chuak ta Nikki chuan arukin ngai zong danga kop niin an soya chu abial pa jonen chuan anin ti thiam lo thu le phone kaltlanga anin hau thom an hriat fo thu an soi boka jo chuan mai chan nge in mu adu ni nge ya hriat thei turin Nikki chuan heta chuan local hleksu ti te a chan thin thu te an soi boka ti chuan investigator te tan chhui chian tur pahnih abial pa a chen pui ni bok Robert Head le abial pa aruka akop joker tarte an omta tu ema zokin kop an ni chu anin hret chuakanga an thin rim in sum zo lovin Nikki chu an that tamai tina ani them zona poimo tak alo omta ti chuan joker tar chu thu zo fia thain an hria azana lala chuan investigator te chuan ana thona lume na dora an pantangala an kalhun chu tlai to de uboka jo dor chu aloin khar toa akot vela te chuan tlangwal enge mozat an lo thu khoma investigator te chuan kon thu pol ho chu jo chin chang an hriat lo te an han zota tlangwal ho chuan nu chui tu te chu an lo chang thadu lo khop mai shemaila kan shil kher lo wang cheu ti tein an lo chang vela an lo ngal hlom hle pakhatin an hriat du chhan an zota investigatorin Nikki thina chungchanga kom chian an du thu an soi chia chuan an zinga pakhat chu a mel adur ngal khupa om dan atang chuan chu pa chu an mizon jo ngei chu ani ti hai rual anilo ti chuan investigator de chuan an ko sanga kilkhata zona an han zot tangal chara Nikki nena nin kar boruak te darkar somli pariat liam ta chunga ahun mandante an han zota jo chuan Nikki chu athi ma zana chi an ina aron kal thu soin in mu adu to lo thu alo shil niin ain soya chu thu an hriat chuan athina ur hlea ina tang chuan a chhuak ngala chu Nikki a mu nun ber trum ani thu jo chuan soya investigator de chuan jo thu sei chu fin fiange an dua an building a CCTV record te chu an han la a soya ngein zandar somle chan ve Nikki chu aron kal ngeya darkar chan vetnu vela thinrim zetin aron chhuak lea athi ma zana thil thleng a soi chu adik taphot amai ro chu chumi chu lo dik tate reng po ni se rin hleli sa tanga thai bo ngot chan tur alom chuang lo jo chu investigator de chuan polygraph test nei turin an hantia ani po chuan alo hnial bik lova test chuan han nei zova result nga chungin investigator de chuan jo taksa vel te chu endik andu tatlat maya Nikki thi dan kha rapthlak e mawangin miswal chu engtine motak abeilet venge an ringa ataksa engemotal sul nu anut chia ve an beisei ani ti chuan jo taksa vel te chu anan en chiang ta chu tiang om nu ma chu pakhat ma mu tur a om tlat lo polygraph test result po chu alo chhuaka a pass le ta zela ti chuan joker tar chu investigator de chuan an chhuwa zalen le ta
chutia abial pa pakhat zok a fihlim taksia chuan a chen pui a pasal hual ni bok Robert Head chu a om ta veng vung hlea soitawng khan khodanga na thokin azina atira phone biak tlangan tumpoin a chang theilo ani kha maro chu Nikki thiatanga darkar somni palizet aliam nuwa me chuan kolpo alave theita abial nu thi thu chu anan shila alo lana kher mai phone betu police officer poin robatan Nikki thi thu alo don sondan chu chan chop nin a shelova atuar na tak tak nin alang roba chuan zingdaruka ina chua san thu sain chuti hun lai chuan eng ma ngai hanti thatlo na tur om shiat aneilo robata hi truck driver ania investigator-ten a thlen chin chhui a har savak don lo a thona truck company lam anvabia a motor thlen chin chin chiana GPS record anvadila ti chuan an han endikta Robert truck khal chu zingdaret lechan vebor vela Shelbyville Indiana petrol thunin adinga ani hi an lati mai chuang lo truck chu Robertan akhal nge yemti finfia andu le zela ti chuan a petrol pump nei tu te anva be popta CCTV an nei le nei lo te anva zota anni chuan an nei thuin an lo changa Robert truck din lai hun omang vela footage chu arang theyang bera ron thon ngal turin an hriat tira ti chuan an han endikta CCTV a chuan truck khal tu chu Robert ange yani ti fia takin alo langa Nikki thi hun lai omang vela chuan ina tanga mail za somnga panga hla a om dayani ti an fin fia theita kha chuan Robert Head chu rin hleli sa tangin an thai chele theita investigator chuan zui tur an van ta hlea tual thatu chu chhui chhualovin aom mayang ti te an hlau ta rum mai ma han lak vak ngai na an sheto lo hlea Nikki thi na mun Robert in le a che vela CCTV omang ang te chu anan en kwal mai maya Robert in ep chia petrol pama security camera chu aloin vua vu maya chu chuan ropa in kailon zone tak mai chu alo focus kal mai ti chuan investigator te chuan chu CCTV record chu an han zir chiang le ta Nikki thi hun lai om velerin chopmadar ko bor vel te chu an han ena an kailona chuan tu ma an kallo darkar ni vela an han potlet lea engma an la mu chuang lo dar som bor vel an han en lea mi pahnih an hmuta tlat mai uluk zokin anan ena Nikki fanu te pahnih tasmaya le jasmaya te an lo ni reng mai an pahnih chuan petrol pama chuan an kala pakhat nen anin bia a motora an luta chu hmuna tang chuan an tlan chhuaka investigator chuan chu car nei tu pa chu hriat ngei an dua chumi te u naw nen chuan enge inzomna an nei ti te hriat trulin an hria an chhuita an murang kher mai car nei tu pa chu Robert Leonard nin kumsom libor vel ania investigator chuan jesse te u naw a phur chan chu an han zota Leonard chuan a motor petrol a thun lain chumi te u naw chuan school an tlai to wangin a motor chuan ve an lo dila ani po chuan alo rem ti ve maya an school thleng chuan awathla ta nin ain soya a taksa te chu anan endika pem emo pil emo pakhat ma aom lova a motora po rin hlel tur engma an mulo amai ro chu engkim hi chian vek an du thina wangin school motor park na zona an CCTV record te chu an va endik le ngata jesse te u nawin school an thlen hun om vel nia an soi dari lechan ve bor vel anan ena motor chu mu tur a om hau lo mai investigator de chuan mak an ti lea Leonard a motor lo thlen hun chu an ngak ta chara ti chuan jesse te u nawin school an thlen hun nia an soi atanga dar kar ni don vel aliam nu dar som le minute som paruka chia kar pak na hmuna chuan an motor chan chu aron ding ta chat mai ti chuan Leonard an a motor a thla hun a soi nen chuan a in mil chia
ani chu fihli mangai anita jasiti u naw ve thung chu an school khen hun nia an soile CCTV mi chu ain mil tatlat lo maya investigator chuan engwanga dot soinge an ni hriat an du tatlat mai ti chuan tasmaya le jasmaya te u naw chu police station a an han ko le ta school dare le chan ve thleng man ni anin soilain CCTV in dar som le minute som paruka an thleng ti chiang takin alo chin chia kiawani ti anan hril chuan an thu an thlak le tadai mai thon haya wang an kaltlai thu an soi tadai maya investigator chuan ama khan engwanga dot han soi kher nge moin ni le tia an zo chuan an tal boi tatlat mai zinga an nu chuan a haw wanga anin hnial boi na sat thu te an soi le tadai maya an noi tan niai mai le ti chuan investigator de chuan chumi te u naw chu chiang le zual thu zo fi train an sheta a indop dan tactics kiu tak mai an apply ta an pani chu pindan shanga an da ve ve a ti chuan an han chim budoi kwal ta vela dot phua chopin pakhat hna chumi chuan chu ti chuan ati an han tia lelama chu tiang che chuan an han phua kwal le boka investigator te chu an che chuk chu le chu tia hun engemaw chen an khung san hnuwa chuan jasile te se te u naw chu pindan pakhata an han da dun le a an mizia adang ta hlok mai ama anun nem zaidam chongboi no nuk strin kha thu an durum sot le a an u naw chu anin how ta tria mai chuti lai tak chuan investigator te zinga pakhatin thilpoi mo deuh alo mu chuaka an u naw chuan engtik lai poin kut kordum cha deuh mai hi an bun reng maya chomir tha kholum turu chho lai ani boxia an u naw chuan khosik pui an vei ani ngot lo chuan thup an nei a ang riau mai ti chuan pindan pahnia an han khung sang lea an kut kor chu an han phel tir ta an lorin hlel ruk toang ngein an kut chu alo pem na sadun ngang maya te si bana phei chuan na taka se ti hriat takin hathla te po alang nge investigator de chuan abana chu tiang thla a om na chan chu an han zota ta si chuan azam deuh changin aban chu a se vak thin ni in ain soya azia abe to wangin asim thei to lo thu te a soi nge ti chuan jasite u naw chu an rin hlel om ta hlea amai ro chu an mani ber an lain puang lova fin fiana chiang fek fok ala om miau boxi lova an chua zalen le taria investigator de chuan chu phiru naw te chu an en thlarenga an pi delai bula bok chuan om lein nun phungpa ngai takin hun an mangchun zom zela high school zirlai ten an ngai hlutle an ngai poimo em prom nai ta te po an kalve thlapa an nu thina wanga an lusun khoarna te po chu zoin are ve tial nin alang chuti chung zong chuan investigator de chuan rim takin na an thok renga Nikki Whitehead-i that tu chu shremlova chua mai an tum hau lo afa te pani te sile jasi te chu arukin an chhui zui renga an nun luite an han bi chianga rin ang an lo ni hau lo mai high school an ra tangin an mizia lo danglam hle ni ti an muchuaka an mani duat em tu rual an pol ve theina turarim taka na thok pakhat mai po du tok lova zanlam thlenga thok thin an nu Nikki Whitehead-in ain koldana chuan an lung aoi tatlat lo anin nun kong dik zo se adua wanga in kai hroina mu mal tak alo zam te chu an ngai theilova an nu chu strict u chuak ma tin an lo soi sel fova in hau po an lo in hau na sa thei hle api bula anom lai kha chuan tlan tau na tur an neya an sualin an polite lo hle amai ro chu anu ve thung chuan khong tha in a en kol sia chu tak chu ngai theilovin an mi mal zalen na ra be sakate an lo in ngai chhota api bula om lian chak thu te an soi fova Nikki lain aphal lo na samai sia abial pa Robert Head in anin thierlu nuwa phei chuan an chim om zeka
rapa chuan a fang maya en lain an ni chuan trong kam moi lo tak takin an trong khum thina Nikki poin a haw na sa thei hle hunakal zela Nikki chuan a fa te chu a thunun zo ta meu lo zan khat phei chu jasi abial pa mutura a chuaru ka wangin amang angin police te po alo hriat tir zak zak to ani ti te anan hre chhuak le ta zela chu mai chuan ani lo an u naw ngei po chuan police callin anu chu an lo hek tria toa amunakal police officer Myra Scruggs chuan Crime Watch Daily palain an komna te site u naw pindan chu anom thu te an thom no nei po man to chi le branded ber chi ani thu te asoya an mani po an vulmoin enkol na thatak dong an ni ti hairual anilo niin asoi nge jasite u naw chuan officer mai rai ne na chuan an duanga zale na hun an man theilo thu an lo soya nu berniki la chuan an du duan nun chu arem ti zong ani lo thu alo silve boka ti chuan an din munte anin anu kai hroina hnuai om chu an tan thabera a hriat awangin officer chuan a chhuah san le maya a mai ro chu mai rai ngai chu tha thei tlat lo phir u naw te chu an chezia tang chuan fel melin poisei lo om ang takin om ma se nu berniki mita chuan hlau na le tri na mit meng muin a in hretlata kalbo san mai chia angai thei tlat lo a hlau thon ang ngein minute li nu vel leka an in atang chuan thom aron om ta officer mai rai chu rang takin an tlan chho ngala in chunga tang chuan Nikki chu hlau le thlabar in aron tlan chuak ve boka anan to chia chuan abana ahmera chanpui adil ngal chung maya officer mai rai chuan thil om ziate an zota Nikki chuan I chua rual khan min khoi ron ngala min tha an tum ni berin ka hria tin o khur hlok in alo changa officer chu ina chuan han lut chowa jasite u naw chu thu han zot fia ve ngala an ni thu soile an nu soi chu ain ang le tamia lo mai I chua rual khan kut min thlak ngal char tin an lo sei ve a amai ro chu an tak saw vel te han en chuan an nu Nikki chu sei sak tuar zok ani ti hai rual anilo jasite u naw chu an dam duam maya boina tok zo limpo an ang lo niin officer mai rai chuan asoya an mit meng tlom tak phena chuan enge mozetri biom tak thup an nei ni ti hai rual ani lo thu asoi bok chumi tum chuan phir mi hang u naw te chuan mana korta te po an loin lan zaka kumni chung an nu fathum chu counseling class kaltura thu pek an lo ni to ani heng chanchin anan khai khom zong tele an nu chuina tanga an thil mu chua zong te tang chuan jasite u naw chu an nu Nikki thattu an ni arinom ta hlea fin fiana dang an ladu cheu awangin search warrant nen an in chu an dapta but pakhata thisen ka hi kil khata alo let ngat maya Investigator-ten chuan chu thisen chu test turin laboratory lama an thon phei ta ngala van duai thlak takin nu fain kara boina ania wangin thisen atang chuan tu DNA bernge ni an hre thei tlat lo amai ro chu thil poimo turu tara lutuk an mu chhuak ta tlat mai te sibana na takase na nu ma an mu chhuwa amain ase thin nia ain soikha anan zir chianga Nikki hatha nen aloin milchia mai chu mai chuala nilo autopsy anti lain Nikki hakara chuan samzai engemozat atang ti an muchhuaka afanu ten an sei saklai chuan theito palo beilet vein an ban te ase saka tal chua an tumna lama an samte po ase tel nok nin alang autopsy result atang ve ka alan danin Nikki chu voi somariat chuang lai vi ania misual satliat chet nai ma chuan thisen zompui emo a mel shet nai vai tak emo chet na ninge in alang ti chuan Nikki Whitehead-i tanga thlali nu nipui seshana school kal top ni taka tasmaya le jasmaya te u naw chu police te chuan an manta heta police ten school kal top ni kher an man chan hi apui khop mai
an zirlai thataka an zirzo theinan an last day thlengin an ngaka tin school cholai an zin bodai lo nan atop nia tak an vamanta ani manan ni nuwa po chuan jesite u nau chu an lapor hlea an nu thina chuan in nam hnoina pakhat man nei lo thu soin an konfi vei ham hlea tual thana man ruwa te chu zong chhuak masazet turin police te chu an tong khum vela chumin nuwa chau chuan thutluk na siam turtein an tia an tong huai vel hle eng ang poin tong kam thlada ma se police te chuan an che sual lo ti anin hria an zambi khau lo ti chuan jesite u nau chu correctional center an taran maya an chung thu court na ngai tua ma komli chung ngot mai chu engma an sei chhuak du lova an han dop ngel poin an line puang du chuang tlat lo ti chuan kum sang ni som pali January thla an u nau chu anin puang tange ngea zingdar thum vel thleng an mena wangin zinga an tho theilova anuin an kai thoa school cultura anin norvel lai chuan boruak aron so sang chhota anu chu an beiron ta thut maya arem lai laya vitin banga an pangpar khoina mangin alua an voboka anin theito pin lo beilet ve bok ma se voi somriat chuang lai anan vi sok sok nuwa meu chuan athi tange ngea arwang chuan zona bathtub-ah anda an theiang angin in chunga thi sen kai velte chu an shufaya in soifi lim na le phatna tur thatok tak an nei theinan skula chuan an vakal vele ta ani Investigator-ten jesite u nau pindan an daplai khan le khabu poimo deuh an muchuaka a chunga chuan an nu an tha dan tur kim chang an ruah manna halloween ziak thlap niin an soi tin in chunga thi sen nu ma an mu tangin Nikki chu tlan chiat tumin kong khar te po awak thleng ve chok niin alanga ma se afanu te chuan ina chuan an nuk lut lea an khoi chun zom mol mai niin alang ti chuan February ni som pasari sang ni som palia tasmaya le jasmaya te u nau chu an nu Nikki Whitehead-i tha thu boya chuan thiam lo chantir niin kum som thum chung lungin tang tura an chung thu rel ania tasi hi Arendale State Prison a omin jesi hi Pulaski State Prison a om ve bok ani